thir tu zong zong te chỉ bay lệ vek ule ole hei vo in hi November ni som ni sang ni le som ni pali ni lai ni ani a tuna hian kan omna Australia Brisbane a chuan chhun lai dar som pahnih le minute som paruk chia ani hei tuna ka omna hi waterfalls veng ani a hei puthan te ten in thadeu mai an leya a chhuat hi ka han pha don ani hei hi carpet hi puan hul hei blanket ang hi ani a pa la forma te chuan hei arim te po hi a tui lo deuh thina chu wangin hemi chunga hian laminate kan han pha don ani chuat pha mawi deuh mai an leya tuna hian kan han pha tan dona hei an in hi an dei thar hlak ani a an mani pon la om lut lo a chuan hei an om lu hma in kan han khoi lo don ani hi kana hian grass ani a hei grass te po hi a tok reuh khopa hian hemi thing hi hei hi kan han pha don ani then te chu in chung lama te po kan han thiar chho to a tian in chung lam te po kan han en chho anga lai sitting room te po hi fa in kan pha don a ti chuan hei in chung in hnuai in kalpo na ra ka ra bi step hei po hi kan han pha vek don ani ti hian a chunga hian bedroom pathum a awma toilet a awm bawk a bathroom in bual in a awm bawk a lai han room pakhat ani a thing te po kan han chhawp to a hei hi helamah hian room pakhat a lo awm le a te po hi kan han rem le dawn a thing te po tlem zawng kan han chhawp sa le phota ti chuan hetah hian kan han rem phei anga toilet le bathroom te chu ngai lo tura ngai la ta hian tlem zawng bul ka han tan to a chhuat pha hi a mawi em a hei a rawng hi mit ala khopa tek te hian a rawng hian thlang thiam em a tek te du thu san thlap ani a hian kan han rem dawn ani pul han tana phek khat phek ni phek thu phek li phek nga tlar nga ma ka han chhuah to a hei ka han chhun zawm anga he lam te po hi kan rem lut vek dawn a kan han rem anga kan thlir ho le dawn ani ti hian kan han dang a lai vel a hian kan han dang a chhuat thing hi an thlang thiam khop mai a mawi khop mai
คันแขกลีมันกระเพยเดี๋ยวอันนี้อ่ะไอ้ที่เห็นอาซาดเฟ่ทิ้งเราเดียวว่าแขกลีเวลาเริ่มเพยเดี๋ยวเราสู้อาซาดเฟ่เวลาดีโตนะเวลาเห็นเอาตบนะหันส่งเด็ดอ่อนเนี่ยลายแห้